Question number somnile pangana somnile pakhatna Zawturin member Zawhna Ramthanmawia lo somangu speaker kalome he kumin hi khawan nei riau ma ka zone chuak the undang kha chuan a chuak the lawa din ngaya data kan minister zaum tak Pillar Health and Family Welfare Department Chhanna ena MUHCS atana $, magdo eza priat puk tura tifel ani takah chuan Kumthar MUHCS inziahluhna fihi tihniam tumna omem bina sangni somni patum ZPM election manifesto angin MUHCS inziahluh thei hun hi Engtik lai pawha inziahluh thei tura hawn reng tumna omem ti ka Zawhna ni Ole Chhanturin Health and Family Welfare Department Chhantu Marisa T Lalhlimpuia somang Speaker kalome Ramthanmawia MLA istui Zawhna pakhatna ka Chhanna chu omlo tiania he $108 million kan puk tur hi Sawrkar chuan korpas fan atan liawa da turin thutluk na siamani panina ka Chhanna chu speaker ZPM election manifesto angin MUHCS inziahluh thei hun hi engtik lai po inziahluh thei tura hawn reng tumna omem ti kha kan han Sawrkar tak vele khan kan han zir chianga insurance company dang ten an ti dan te kan han en chianga chu wang chuan thil hresa tak mai le khir tak mai alo ni wangin kan ti talawa chu khatiang hun kha chu aom don to lo ni ti kha Mizoram mi pui te pui mi lo hria sak turin ka ngen chia speaker nang mat kal tlangin helai Zawhna ka Chhanna hian thil pakhat MLA zong te hian request te kan siama mani biala hresa zwal te hi cheng sang ni zanga chau ania kan MLA fana tangin health assistant atangin kan ti thei tho boxia enrollment hi hanti sakveila cheng tam tak andam doin omna kan khul sak tur te kha alo engeni phusuk dona chu wangin boina po hian ka som non le du boka speaker mi tam tak chuan an ti saka noi som ten hma ke ma nge puin ka bial chunga mi tam tak ka ti saka tangkai ani kalome le Zawhbelhna Zawturin Zawhna nei tu member Zawhna Ramthanmawia lo somang speaker kalome nia engtik lai pawha inziahluh hun ka Zawhbelhna chu nei tura Sawrkar ma tanga soikhani research based in kan kal ti ani boka engkim mai engkim mai hresa feka Sawrkar din inni in ka hria speaker maro chu ka than kal china alo ti thei lo ti ani le hian mi pui ngai ti thalowa kan zan kal le tam mop mai mini ti ka Zawhbelhna ni sela tin tharuk chau kha voi khat inziahluh kha a huamin ka hria hei kum khat te talan thei lo mi ka hria solo jon tharuk chau kha ka wara a fila hi sang ni zanga tlem berania sang ni zanga hi thingtlanga chon harsa man khopuya de chon kan ti thei maya thingtlanga hen sang ni zanga nei lo kan tam ma tinhiam kan tum silo chon kum khatal hi hei hian min ka warti thei lo mi ti ka Zawhbelhna ani bokai kalome Zawhbelhna Zawturin member Zawhna T Lalhlimpuia lo somang speaker kalome ZPM Sawrkar te research basin kan han kal chawa research base alo thale niang Zawhna zong a hian research base aron langta kalomum khop maya ale pektura po hetiang zonga kalve hi kan du don ni na laga speaker alobom le in ka hria MUHCS contribution le fee chungchanga hian mitam takin Sawrkar te po
dem hial ti te po an soy ni ma sela kan riat dan hian tlang kam ti ti te khwar in ti ti te thlan mual a thlan lai ti ti te kan han riat dan hian mi zong zong hi kan lomin kan ria a chan chu a contribution cheng sang di zanga tanga sing khat ngai to hian a return a hi a ro pui an ti a chuta chuan kan Zawhbelhna chu max contribution le fee chungchanga abik takin government employee contribution sarkar na thokena an contribution te hi engzat nge an thelu pensioner te hian engzat nge an thelu ti te tin enrollment a hian fee engomazat sarkar hian ala lut bokin ka ria tin chu ba ka chuan adang te omem 2.0 kan kalna tura hian heng hi mi pui van tlang hian ril run na lawa kan tho theina tur hian voina hian kan minister hian min sil chiang lo lo se a thalo mo ti kha ka Zawhna ni e ka lo me Zawhbelhna turin member Zawttu K Hrahmo Soman. Speaker, kalau me, kak kezo du poin, he melasom takin ron zot vea. Cucu state noya Sawrkar thok, MLN nipon X, MLN nipon hawn ni piang, hemi mak stan hian nan ho katania, hemi tlingkom hit kata ingzat nya ni. Ti chuan tlakata dam lo bil a inzat thilwa average in a cover thiam a khu thiam ti kha ka zona pakhat na ni ta sala ti chuan na panhina he athara in register le tu ti Sawrkar order lum huwa he kumen sang hi som ti panga som ni peru chung hian max a hian mi engzang in register chumi zinga chuan golden cuts hang ahan pa golden cut mga in register engzan gan ni total engzan gan ni tikha ka Zawhbelhna ni Le athe ang chang turin Health and Family Welfare Department Chhanna Minister T Lalhlimpuia Soman. Speaker kalome kan member zom tak Ramthanmawia Zawhbelhna kha kan chang saberanga chuta azona pakhatna chuanin khami kha ria sol deu ni karinga popa puye khan kum khata tan zel kan in registera kan han Sawrkar tir khan voi khat kha tharu ka tan tia oma achan chu khemi athar kan launch dona wang khanin kan han in siam remvel chung khan alak lo ta chu wang join tharuk kha kan han tia a contribution amount pawha kan ti tle mani chuan adot le tu chuan T Lalhlimpuia Zawhna kha kan changa max contribution hi hetiang hian kan hmu dan ani a sum kan hmu dan kha min zot ning ka sia pu speaker adikim state GIA tang hianin kan hmu to le kan hmu tur a hi nei sa hi tiang karon nei sa min zo karin deu wangin state GIA tang hianin crore somruk ania government employee contribution tang hian kan hmu to za te su crore sang khat le ni lo crore som pakhat le noi som kwa le pakwa le singa le somthum le panga ni a pensioner contribution hi cheng crore nga le noi som nga panga le sing ruk le sang ni le som ni a enrollment fees atang hian crore ruk le noi som nga le pali le singa le sang kwa le zariat le som kwa le pakwa ni a corpus fund interest hi crore som le patni ani a chuan ABPMJY kan ti golden card nei tu te ministry tanga anron fund kha
ครอสมนีเลประคัดเลน้อยสมเร็จปฐุมเลสิงลีเลสังนี่นี่อ่ะส่วน fixed deposit redemption อ่ะเฮียนครอกว่าเลน้อยสมปลีเลสังขัดสมนีเลปลีนี่อ่ะส่วน street GIA สมนีปลีเลสมนีเลปังอาเบกลกค่ะครอสมปฐุมเลน้อยงาอันนี้อ่ะส่วน AB PMJ กัน clearance อาคารครอสมปฐุมเลน้อยสมเร็จอันนี้อ่ะอาจจะว่ายินครอจะสมงาเลปลีเลน้อยสมทุมปัสรีสังนิจลีเลสมเลปริยัตอันนี้อ่ะกันหมู่ตัวที่ครอสมสังครอสมลีเลครอสังครอจะลีเลสมเร็จเลปนีเลน้อยงาสิงลีสังสรีจังอาสมทุมเลปริยัตอันนี้ที่ชวนมีปุยเตเลกินายาเฮาซะทูเตตันตานักันเชื่อตัวปุยหมดเดียวว่าก็ไงตัวจูเฮตียงอ่ะแพ็กเกจเรทชัดตะกันหันกัลเฮียนกันฟันหูตูร์กันบัดเจ็ตมีสงเตนเองคานกันหันเบลคอมินมาร์ชถาเทงะกันเป๊กชวตูร์กันหันชูดโลกเฮียนมิโซรัมSawrkarเฮียนเจงตั้มตักไวเบลเชจะจวงฮีซุ่มฮีกันเซฟโดนินอลังอ่ะเฮีกันลมนับประคัดอันนี้ที่ชวน XMLA ที่จุงจางผู้ชามอันมินโซนะคะ XMLA ที่ฮิจุกันกัดสักกะเชลวะกันหันโรนฟลัมหูค่ะอันนี้ชวนกันกัลดันป้าไงกัลที่กันดูอันตีอ่ะจู่วางชวน caseless พวกกันไปเวลวะ reimbursement in unentitled อังคันอันกัลอันนี้ตินตุนักัน contribution ซงคันอักวาร์เทลวะงะอามายรอจู่อักวาร์เทมาตีค่ะ budget กันด่าเตนอักวาร์โดนนี่ตินจู่บ้ากันชวนผู้ speaker อีพัลนอินข้ามี ADB loan ค่ะกันหันลากกิมหุนาเพจวนครอสังขัดโดนค่ะอันนี้วางคานินขตาคานินinterest ริงปอกค่ะอัตมวนทักตัวโดนมันนี่ตีติปอกค่ะกันสวยเตลดัวจู่วางชวนตัวนะกัน MUHCS กัลปุยดานะฮิจวนเหล่าทนลุตุกตัวเอาละเวกะโลเมผู้สปีกเกอร์ก็โซนค่ะgolden card ฟังตัวที่ผู้สปีกเกอร์กันช่างเหลงหัลเมงะมีหน่วยนี่สิงนี่สังนี่จะกว่าสมลีเลปฐุมอันนี้กันชักขัดช่วงผู้ชนก็เล็ก contribution ค่ะเองจัดเชื่อที่ข้านี่ golden card อินโม golden card นี่เราหอนในหูหออินกัดชักขัดทิ้งข้อมาค่ะเองเขาคิดเป็นยังไงดูสกัดหัวทอกSawrkar had talked big 11 crore 99 lakhs 59,335อันนี้13อ๋อ13นี่เรา13นี่นางกลุ่มขัดชูงินผู้ speaker อีพัลใน government employee เขากันที่ state ดังเตปอฮีกันหันจอดกวลนัวละ contribution ที่อันเราไปเดียวเวกะจุดตาจวนattention 1.5% เต2% เตเปอันเรามาเกนี่state ที่จวน 1% ปอกันเปทิ้งตัดเสียแล้วว่าอัน pay level จังเฮียนเอ็นที่นั้น pay level 14อังเต highest level อังจีเขาที่ฮีสังขจังอาทักษะกันดีดักทีร์เวนรอนกันรอน contribute ทีร์เวอะที่ขันอักลทะเจละสังขจังอาจังอินสังขจังนี้สังขจารียดจัสรีตีเตนี่ก็เราไม่เฟมอ๋ออะไรเราไม่